kan quarter hlui kha ziak tu hriat kima fanai he government quarter hi kumsang ka zakwa somret panga bor vel khan kan lo lu thina a in hi alian lem lova konga tanga lam som thum vela ani room pathum le chauka a oma ma se bathroom ero chu a rang pona ani a in sakdan hi atlang nilpura huan lama kongkhar le a in pahnin zomin cement bangadai dan ani a hun lai hian sarkhana thoktan quarter mu hi thil na mai lo takani a awang ema ma se kanu hian maktak le rin lo tak main he in tunami hi osam takin a muhlawa alom po kalom hle mi in lo a rei tak lom to thin chutia man in ang maya theina han pu chu kan lo phur tlang ani ang arang lamin kan lu lut kal chuk chuka a mun chu anuam rewin mi po an fela a cheng turate kan tam lo wangin tot lovin kan leng fel e theya kanom nuwa tanga kar khat po aliam ma chuan thil makte udeu a thleng tanta zana hian ui hi kan kongkhar zona hian about thina thil mu nei niom tak hian angur chur bok thin ma se kan han nota an kalson le mai boka chutiang chuan zantin deuh tho mai chu ui hi an tre reng thina kongle lama tak chuan aninom hle thin a ko har thla lo viona in kongle lama chuan aninom hle thin rum khat chu kanu te chia ina ariaka zanlaya azung tur tho chuak chuan tuk vera mihring melang tak phevuai hi a hmua mi nan en thlai moti in awa bi zui ngala ma se tuma mu tur anom lo ati chumi tum chuan lau po a lau ran lo chuna po thomom zeu thina a chang le ge sa thilin chuang ri niom tak le tuihan chuan sori bor angte chaukalama thil hnu ri hrui te kan thin va en la in engkim alo ngai thlap bok sia engma hmu tur a om ngai lo amak ti mai lo chu ti ngai na vak a om lo ani ber sang han ti ema soi tur chuan kan la om rei lo boka chu ba ka han chua san le mai chu ati chi si lo zan lama hian thoma om jing hle a chang le mudre to nu hian bungbel hi atlari ruma va en la in engma tla mu tur a om mang si lo a chang chuan nin om lama akal lek thin zan khat chu dar som pakhat vel ani ang kan kot maya hian tuikhur lian no te mai hi kan nei ve a no pangtlak dala ti in mawin kan hung kwala a hung na mau chu thiak tu om ti hriat tak hian a in thiak mok ta mai kan har chiang hlom ngei mai light nen kan chuaka kan kom chak te po chu a thom hria in an no chuak ve boka ma se engma chia emo mau bung emo hmu tur a om lo hrim chu zan zet zong mut a tui lo khop mai kapi le kan mo nu hi tum khat chu an no zina thileng man hrelem lo boka ti in kan bazar sana chutia muzal pa an ti mai lai chuan chaukalama pepen thur ri an hria nunglama tangin mi an ron lut emoti in an va en ke hniak ni om tak hi an hmua kongkhar bula tuibel kan da chu ati tu mu thai si lovin alo vir kwal char chu ni in kan mo nu hlau tuk chu a tre chel chul maya a hnuan soile danin belvir lai kha kapi khan aman bet loka a tong trai ta a hnuwa a re ve mai ani ome kan mo nu hi a doi chi alo ni ve a tu ka a ho ngal mak thilmak vele deuh pakhat chu zanda sari le darin ka le ta in ka hria kan chuat hi cement ani in hi a hlui ve deuh to bok nen chuat khi atangte tuk verkal na socket bola tangte chuan thil khu hi a chuak ngoya a tir kha chuan kan ngai sak vak lo ma se are thei tak lova chuan ina kang don ni ang kan ti tuite kan leya ma se are chuang hlei lova thil khu chuak hian rim anei mi lova alum emo asa emo heklo
thenom te po kan hril nge a ati ngai na vak om chuang si hek lo le makti hian kan thlir top mai ani he khuwa chhuat tang hian ina thom om thin hi are tawang wanga kong le lama chuan a khawr thlak viau he quartera hian kumkua don kan om hnuwa kan chhuah sana tuna po midangin an la lu renga a hmun kalpel chang hian lunga ti lengin man thil kha min ti hret chuak rum thin a hnuwa kan hriat le danin kha quarter kan luah hma lok khan pa fa hian an lo luah tawh thina an pa hi a rui reng thina a fa pa hi a ngai sak man lo mai ni lovin ati du da em thina ni ome thil hote te awangin a hau renga a vo thin boka chutiang reng a hun hmang ral thin a fa pa hi a khoi thlakin anun po aning hle thin ni khat chu a pa lo ho chu a rui hle maya ina lo nok si ei rong la a lo bol si lo te rol ti taka a lo leng chuak chu ni in a pa thin chuan a tua le ta lo anin hawa kut po a thak na hle nge a zana aru ka chuakin he quarter rom na pia loka government school a chuan avain ok hlum ta ni he no pangkhongai thlak tak thla nge hi a hrang ani ti in thenom khoveng ten min hrilani ka thian pa hlo em ziak tu James Elchoa Wilder he thil hi ka thian pa aizol pona om ton ani a aol samjok nan min hril dan angin karun ziak mai nge class 12 board exam kan zo kan khuwa ka ho khan tu khat chu kan choi line ka cousin ka pa u fa pa kei aya kumnga don laia u zok hi alo luta ramre ka tuma vita ka thian pa chu hi akal ve du ka ring dewa karun some ka tia arun tia keima tak chuan ka pe chi alo na a kapan kalpui ro min tia wangin kan chuak dun ta a ka zu kalpui na hi tun ma po a an lo kal fo to na ani wangin ria buk te po haum sa a hmun kan zu thlen chuan khuwa po a thim lek to kan cho phone te kan ei hnu chuan ka u chuan a chak lokaluya chuan ai o chia turin min kal san ta da ya mai zia zuk pa in phone hla chu ka ngai thavel mai maya voile kata kan ria buk bul mai ko panga tang chuan thil lian tham tak ron lum thla ang hian thoma ron oma kavadak chuaka engma phei chu ka mulo a hnu dewa chuan a hma ai ring ma in a ron rile tun tuma phei chuan thing tang tliak ri te po ka hretel to a kavadak le a kan ria bu ka tanga fi som panga om vela hian palian pui mai hang deuh hi min hnung chhon zawng hian alo thutung reng mai ka awa engtin ma min chang lo a chemi alo bok lung ka chara ka voma a hnunga ka vom fu nge a chuta le sang tokin a sot ta tho maya trong mak deuh mai thum zet hian thila cham ta bul maya ka hlau lutuk chuan ka u chu ka pong au ta vaka a hnu dewa chuan a ron thlenga engani ta a ron tia pon lam chu ka kok ringot kan pahnia kan va in le chuan alo bo to ma se ka hmuna zone vel chu de hrep hnuang hian alo bel hun mai atu khowa rualin kan ho ngalani ole he channel hi iloga subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le kan khuwa hi longtlai district a om ani a he thil ka ton hun lai hi kumsom pakwa somni borvel kan ni lai ani ramwa hi kanuam ti ber ani thina sapo ka ve zeu voi khat karam wak le chu sunhutlan ka changa tlai lam thim ma si hian kabul mai tangin mai che o ngei mai hian ka mingin min ko nal maya ka phu chiang ngei mai min lo ko na lam chu ka han hoi wata ma se engma ka mu chuang lo ka beng cheri ni in ka hrebok si lova
zep lawa chuan ka hlau ngei mai ka tlan ho ngal dai lawa vaimim tlan sahal chang turin ka kal le a zandar kwa thleng ka changa a chuak si lo ruala atla cher mai bok si thlama ka chhota a mai ka nuna rila tram deuh bok nen vaimim ka ro pa a chutia ka thut lai tak chuan sahal in nor ngek thom ka hria an lo chuak ani chu ti in ka pel pheita a sangalin vaimim char an kheri bop bop te ka hria si te da ka han en chu amak ngei mai eng sangal ma a om mo zong lo makteri ru takin thlam lam ka pan san ta ni thlam ka thleng chia tia chuan a hma ang bokin an ngek le a ma se ka kal non le du to lem lo ka ho ngal da mai ani in ka han thlenga ka in buala chaw ka eizo a chuan kamu ngala kamu manga chuan mai che pakhat hian enga tinge I hon da ya kan fiam che ni kha min lo ti a zinga ka han hara ka han ngei tu chuan mak ka ti khop mai voi khat le po kan ram riana a kamu manga ti la mu mang chi ani pon ka hrelem lo nak tuk zinga sazoki kap don nia min run ti a mak tak mai in atu ka chuan sazuk chu ka kap tange ya ka han ngai toilet po a mak ka ti ve em mai chu karam wak hi ka hlotin hian ka holama kalkong pui hnaya zel sa ka kap thin ani hei hi chu mak ka ti ve ngot mai ka dan la hi a ol sam thin khopa ka tur sa hrim hrima ron om kap ta ang mai hian ol sam te in ka kap sel mai ani thilmak ve tak mai chu kamu manga kha mai chia ka mu thin kha ka mu fo mai bok zan khat chu kamu a chumi zan chuan ama khop mai ka che thei der lowa ka har ring bok si chuti lai chuan ka khomong thim la ya mai chia hi ading tlat hian ka hria min en reng ni ber hian ka hria a hnuwa chuan ka che thei vele tamaya ka thowa ka en chianga ma se engma ka mu na khan ka zu pule chuang lem lo ka mit vai ni don hi tiril ru chungin kamu le a kamu hil le a kamu manga chuan mai chia bok kha ka lo pule a ka han en chiang chu a pel tha hi ka ti khop mai a sammol kha moi ka ti ani nen chuan mudun hi kan lo tuma chutia mudun tura kan nom dun vel don lai mek chuan ani chuan ngoi lok te mi an lo kalania atia chuti lai tak chuan ka u hian thoro chaw kan ei don ti in min lo kai tho hi alo ni a chumi tur chu hria in khanula khan khatiang khan ati ni in alangani mu mangma ni se makati ema wangin ka chung te bula ka soya anni po chuan mak anti ve tho mai atuk zan chu ka lenga hemi zan hian tha eng tha khop mai kan in hi veng top lama ani a dar kwa vela ho in ka hopa chuan ka uteina ka penga tuika injok nuwa ka chuak le mai chutia ka chuak chia chu engemaw phezok hi ka hua engwaka ka ngai lem lo phezok muwe ti lo chuan tha eng boka ka hmu chiang ngei mai ka zaya ka kal zela chutia zaikal rat chunga ka kal zel chu mak tak main ka omna chin ka hreta hau lo mai ka om dan kha ka soi thiam lo enginemaw min ti a ang hian ka amuk maya malam panin ka kal zel emaw ka ti lain ka uteina bok ka lut non le ta hlol mai ka uteina ka lu chia hian ka har chuak ve chia ka u chuan I lo valet le rang ve I hlau ani mo min ti a ke chuan lau lem lo ve ka ti a ma se ka hlau deuh ni che kang ka ti ngai na hrelo chuan ka u fa te pahnih hnena min lo thla mai te u ti in ka kai thawa anni po an lo tho ve mai kan in thlen don hnaya chuan atoke ka ti a an let le ta ni chutia ka kal zel chu kan in ka thleng trep tia chuan kan in hnuai tang hian mai chia lo chuak hlol mai min hmu po in ka hrelo ramlam panin chu mai chia chu zoi muang hian akala
kei chuan rang takin ka ngala kanin hlat lo boka ka panghal de umai chu hmeichhia chuan min hnung chhona wangin a hmel ka hmu thei lova asam chu a sei ema a kai za thleng vel ani ka hmu dan chuan khote hian engemaw hi a chuang ni berin ka hria biakna changpo ka hrelo abul ka thlen chuan ka dinga ani ero akal ngain ramlam pan chuan akal tuang zela kei chu in herin kaleta in chunga kaluta kamutna lampanin kamu ngal top mai kamutna mong tukver ka han en chuan mi hringlu hi zoi muangin alo lang chho zela thla eng boka ka hmu chiang khop mai asam kha ading veka ti chuan minon chiat khum tak tak mai ani kha heti lai hian lo na ka nei lem lo au chhuana changpo ka hre hek lo ka en reng ringot mai ani engtin nge a om zel dan po ka hrelo abo le dan po ka hrelo ti chuan abowa kamu hil vele ta ani zinga ka han tho chuan ka thil ton le ka thil hmu te chu kanu le pa te bula ka soi ta veka kanu chuan ka ramwa wanga chutiang thil chu tonga min ngai nge ni ramwak to chu min tia ka pairo atong lem lo maktak mai chu heta tang hian eng thil ma ka tong zui to ngai lo ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ronti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang don nia ka thu chiarte min lo ngai thak saka wangin in chunga kal ome